clear tu te chi bai le ve kule ore tun truma chuan kumina anti chua bird box Barcelona ti chu kan clear ho ve thung don ani khovela chiat na rap thlak zet mai chilo thlengin chu chiat na chuan Europe po aron nuai ve meka mitam tak thima se dam chu khanom venul thomai engemaw thil mak tak mai hian chiat na chu ron thlenin chu thil chevel mutu te chu anin tilhum dai zel mai ani chu thil chevel chuan khovel chu reilo te adap chuak ngal thui mai Barcelona a skate tol na huna chuan Sebastian le afanuena chulo omin an lo tol vel meka chuti an lo om lai chuan thom hriain reilo te an tlan chezui ngal ma se corridor lampana an tlan lai chuan mi tu te emo hian Sebastian chu lo vo thu topin chuta an beijing ngal mol maya an sei sak hrep nuwa ei tur an nei le an thil hu nei te chu an chu sak dai bokani an kal son nuwa chuan bottle chia chu la in beilet atum ni om tak ania ma se afanu ena chuan lo khap thuin tilo tur chuan atia ani po chuan a thul ve mai bok chumi nu chuan taramit dum thrazet mai chu voin pona chuan a ron chu dun ta kho chung chu aruak hlea kotler po rau sanang mai ani thui vak lo an kal nuwa chuan an ma ni yang boka dam chuak mi engemaw zat an hmuwa Sebastian chuan ena chu lo bi ro tura a hril nuwa chuan chung dam chuk te chu a kota zom ve adil ma se chung mi te chuan an mi tan tuam tlat awangin Sebastian chu hlau om mani le ni lo an hre thei tlat silo ti chuan Sebastian chuan construction engineer ani thu hrilin bung ro poimo an dam kho chu na poimo tak tak te omna a hriat thu chung ho chu a hrila chuti an ti nuwa chuan chung ho te chuan Sebastian chu an zinga tel ve an phal sakta ani chung ho chuan Sebastian chu bus station an hruai ve ta a chuta chuan dam kho chu ve dang po lo om ve nualin doctor pakhat Liliana po atel ve heng he ani chuan an hliam te chu alo endik ve mek boka zanriate an ei kham chuan mi pakhat a him na tura ama mit nge mai thrui phui tu nen chuan in komin an ti duna chupa chuan aton hriat thil ngai nom tak tak te soin chu thil khovel ti chetu chungchang te chu a soi ve bokani mi pui tam jok chuan chu thil chu an hlau ema amai ro chu then khat chu thil chuan a hong ve thlat lo ani ome chu ho chu kholaya mit po tuam lem lovin an du dan danin an kal thea chu mi te chu serious tia ko an ni chu mi serious an ti mai te chuan dam kho chu kho chu bein an ti hlum thin bok ani ome zan lo rei taka chuan an zawai mai chuan bus chunga chuan an mu hil taveka Sebastian chuan hun rem chang chu in bus chabi a zonga awa kwal fe nuwa chabi tam tak chu lain amil puya zong hal a thoma wang chuan Liliana chu lo tho chokin rondan atuma driver pindan chu Sebastian chuan akal mak mai chuta chu thil chu an mani ho zale na ta na ati ani thu a soibok rei fe be nuwa chuan a chabi mil pui chu muin bus chu akhal chu zui hala chuti an mut na bus atlantak sia chuan an za chuan ron har vekin thilom zi an ron ngai ven nga sup mai kong khar chu ron ti chiin Sebastian chu haron beizuya motor chu ti din tum te ma se tlan zelin bangte chu atai shok maya atopa chuan pon atlan chukin an bus chu a accident zui le ngal chuti a bus a accident nuwa chuan Sebastian chu theilo ron wak chukin chuta khovel ti chetu chu ron kalin amoi hle thu midang hnena chuan a hril zui ngala an zinga pakhat chuan chu tha hrui mak tak khovel ti chetu chu muin anun na ala zui ngal mai Sebastian chuan a thi hnuwa a taksa atanga englo chuak van lampan chu a mu thei nge he Liliana le midang te chu mai mi ching chungin aron wak chuk ve boka ma se Sebastian chuan lo bein a men lui tira chu thil chu an mulo thei talo reilo te a chung ho chuan an nun na chu lain Sebastian chau chu adam kho chuk ta chuti an thi taka chuan an taksa atanga englo chuk chuan van lam an panta sung mai ane reilo te a chuan ena churon langin apa ku churon vuana chumi te a chan chuawang chuan aron fak vel thakoliam ta kan kirle lokanga khovel chiat mani in Barcelona ko pui pon alo langa Sebastian hatok lai chu tu emo hian ron phonin kho chunga chiat na satak a thlen thu ron hril
an office lampo buai nuai in an tho pui te chu an lo cherap khak hlom kheramai anu pui chun ron bein afanu ena chu an sikula valam turin aron shrila Sebastian chu kot khlera chu ngalin mi te chu an lo phili buai na salhemai subway station lampan chuan tlan zelin chu ta po chuan chiat na chuan thla halo zar ve mek ti po amu thei le thilom te chu an lo thlok kanga chumi mu reng chu rel konga zung thlain an nun na an ti top zel mai Sebastian chu tlan che zelin midang te ro atam jok chuan an nun na an la thunga kholaya atlan lai chuan building pakhat chu apuak thrui mai le hala atopa chuan afanu te sikul po athleng ve thei shram nan pakhat chu dokan boa lo boralin naupang te chu lau thong takin an lo om ve bok Sebastian chuan ena chu a mu vele an tlan chedun ngala pon an chuk trap tia chuan engemaw puakin alo al pup mai si sikul chapel kaltlanga tlan chu an tumlai chuan sikul pastor Esteban chu an va muta a chu pastor chuan chiat a thlen tu chu Vantirhkoh an ni arin thu lo soi Khovela an torna le chiat na lo thleng zel an pumpel ol sam theinan mi puite chu an nun na alak tir zel nia alo ngai ani chuangai dan chu Sebastian po chuan maktivio ma se an hnol ngot ngam big lova pon an chu chuan Sebastian chuan ena chu a kor fula tuamin an in lama pan puizui ngal an in an thleng trap to tia chuan nu ber chuan ron pan hnain aron tlana ma se kar lo tlan chuan ani chu a sulhum dai mai an pa fa chuan biakina kal thuin an va tong try le area banga thilin ziak chu Sebastian chuan a che ti muin ani chu sir ani nge ani ti ain thre thiam ta a chuta chu thil rap thlang zet mai manga minun na alak chuan an tharawa chan chuak ti ngai dan chu halo nei ta ani pona chuan mit khu chunga lo chukin pona ruang mani in tilhum tam tak chu aron hua Sebastian chuan chu thil rap thak tak mai chu Vantirhkoh anga ngain an taksa atanga thil eng thlok chuk chu mu nom ti zetin a thlir zui bok chumi hnuah chuan Sebastian chuan hmeichhe pakhat dora lut mek chu ha hmua chunu chu va be tumin a veru khiu mai chuti lai tak chuan ui hian ama zo chu aron be ta phut mai si chumi te ho chu ui nei tu pa rafa ho chuan alo tang rual hi alo nia an zinga chuan Octavia nupa Roberto le Isabel baka Claire le German hmeichhe naupang Sofia te chu han tela Sofia wang chuan ena po a hret chiak rum mai Sebastian chuan an zinga telve chu dila masera fa chuan lo hnial zetin chu vele Sebastian chuan generator le andam kho chu nana an mamo te anei thu chu soile in an zinga a telve chu an phal sak le tange nge ani chuti an lo om khom lai chuan le thil om te chu anon kang le tranta a thil rap thla chu aron thleng le ta ani ti hriin an za chuan an tlan che zui ngal an biru na lam chu pan ngalin chulai chu indo na lo thlen pala biru na tura duan ani nge Sebastian chuan ama cheu ani thu soima se an hnuah chuan ena chu aron lang le ta thova ani chu chung ho hruai chu theidan turte aron thril chuta generator chung cha chu dot ani ti chung ho chu Sebastian chuan a thril le ta chuta ani chu aron be ron zui ngal mase Sofia chuan midang te chu in sual lo tura lo ngerin tuma in tin alo se adu thu lo soi rewa Sebastian chuan German tong a thiam awangin Sofia nen chuan a in kom thei viau mai anu nen Barcelona ron panin anin hlo dai mai hi lo nia mitam tak nun na chan lai te chu muin naupang hmuah chuan thil trap thak tak te chu han ni Sofia chuan Mountain Castle chung chang soin chumi hmun chu mihringte tana hmun him om chun ani nge a banga chuan chu hmun lem le apan na cable car om dan chu a han ziak zui ngal chulai hmun chu an pan chuan an hin thei don ti hriain kal nge kal lo tur tia chuan an in rawn kho ma reife an in rawn kho ma an soi hnuah chuan chulai hmuna kal chu han rem ti tlang ta ni chumi hmun thleng tur chuan ei lein baka van nei na han mamo ngei don ti po alang chiang hle mai sia an hup hur ril ru hle mai an kalma zan chuan Sebastian chuan mang thalo tak mangin a hun kal to a ha thil ti te chu ha mang phana zinga lo ni chuan an kalna tur lampan chuan an chho zui hal a map te chu uluk takin an en fia nga zung bok chuta thariat liam ta thil thleng lo lang le in Sebastian chuan GPS mangin damdo in halo pan ve meka ena chu adam lo wangin Dr. Ko atumani
chu ti lai chuan thil chi sang chu lo thlok kang le in Sebastian chuan engma ti lovin in lama pan le ta daya tun hun lo lang le in Sebastian te chuan zan ri na tur buat sain mut than lo tum meka ena chuan alo zui vezel midang chuan mulo ma se Sebastian chuan a muin aron kal vezel ti chu a hrerenga midang zong an muthil vek nuwa chuan Sebastian chuan ui thlun na chu chat lo deuh hlekin azaya atu zinga chuan kal le in kothlera thilrap thlak zet mai chuan aron ti buai le ta an mai kalta te orol mangin aron ti buai tlat maya an zawai mai chuan an buain an phili hlom hle ui chuan a pu chel be na hrui chu tal putin atlan bo ta dai maya Sofia nu chuan Sofia chu amit tuam na phel tur chuan aron tia a phel ma chin Octavio chuan aron chan chu man hlau Rafa chuan a uite chu alo zong ve meka an na tur teri at hretatlat mai si chu vele amit tuam na chu phelin thilrap thlau zet mai chu a mu ve ta a boral zui ngal ta ni uite chu ron kalin an pu chun ron pana an pu chu Roberto ti emoti in ani chu aron se zui Octavio chuan an biru na tur mun him huin hui sila ham tuara ti chuan an za chuan an zui lut ta ni Isabel chuan Roberto hiam chu alo enkol ve meka chu ti lai chuan Octavio chuan chu thilrap thlak tak mai chan chin chu arin thuin alo soi ve mek bok chu thil chuan mihringte omdan an siung tu na an lau thon lo te engkim mai chu a hrevek nia ngai ani chu thua sewang chuan Sebastian chuan ama chu en ring hlel tran ta chu ta Sofia chu atra bang theilo tia hria chuan ena 3 chu apeta dai mai bok chu ta thlasari liam ta chuan kan let le lokanga Esteban le anau te chuan kholai fangin mipuite chu an mit an men lui tir zela chung thom chu a hriat lo nan Sebastian chuan ena chu earphone a vuwa tira music ngai thlak tirin pindana chuan adha ta tun hun lo lang lein ena chuan Sebastian chu alo mel le reng to chu miom zia chu ena tak ni lovin Sebastian a suang tu na mai ani Claire chuan Sebastian chu ron pan hnain kom matuma chuta chu thilrap thlak tak mai chuan an hmai kalta te hmang tangkain an chunga chet ala trin ti ron hril chuti an ti lai chuan ena lem chuan Sebastian chu alo bevereng mai boka Sebastian po chuan aring hlel le zual to hle Roberto chu a hliam chu a puna wang chuan ni kharkhalovina oma Octavio Sebastian le Claire chuan chu building chu fang kuarin damdoen zong ngal pindan pakhat kongkhar chu loin hongin chuta chuan ena chu alo langa Octavio chu ron kal hnai turin Sebastian chu na auzuya tuver chu in khar tia do thrilin ani chuan amit tum na chu aron phel ve ta sia chu thilrap thlak tak chu Octavio chuan muin anun na achan ve zui ngal ta ni Sebastian chuan chumi tum chuan Octavio taksa tanga eng chuk chu a muta tlat lova ama arin hlelna alian tak omwang chu ni na lang Claire po chu atianga ti ve tur chuan ena chuan norma se anin biak rei main Claire chuan mundanga a hroi ta hlau mai sia Claire chuan a him pha talil mai ani ti chuan let lein Claire chuan bathroom a thil mu chu anni ho chu en tir ta chuti chu zong chuan Sebastian chuan ena nge Sofia thu soi jok chu a oi dong ti aloin ngai tu ve me bok atuka chuan an zain mun him lampan chuan an kal le ta sanga an kalna kong sirvela chuan Esteban a chin chiana tam takan tar ti Sebastian chuan a hmua an om hlalo topang ti po a hriani chuta sir pakhat chu paik khalin aron lang ngala tlan chiat tum te ma se an tlai tlat mai sir pakhat chuan Roberto le Isabel chu a khoi mana anni pani chu le a tluin andam kho chu zo do chuang lo ti anin hria ti chuan an pahnia thi dun turin an mit tuam na chu an phel dun ta chulai muna chuan an boral dun ta hani chu thilrap thlak tak chu aron langa ni ti hriin Sebastian chuan Claire le Sofia chu mun hilmlama chuan a hruai zui ngala Claire chuan Sebastian a tarmit chu adum lo topani ti a hmu chuak tatlat mai engkim mai chu a hmu thei ani ti a hriat chuan ani chu sira ni ti a hret hiam ve ta midang te chu Sebastian chuan a that ani ti a hret hiam ve ta man mo tak chuan Sofia chu hruain atlan bo ta dai maya chuta ena chu lo langin apa chu mi te pani chu zuya thap tur chuan aron ti ve ngar mai si Claire le Sofia chu in chunglama chuan tlan chhovin in chungzola chuan an tlan chuk ta hlol maya poran thleno le chuan Sebastian chuan anni chu lo bei putin Claire chu anam thu topa
Sophia po apan zui hal ti chian Sophia mit tuam na chu phel atuma amai ro chu ti lai tak chuan ena chu muin ena chu athi sen na chu ka ni ti awa muta chu wang chuan athil tia te chuan a in thiam lo hle maya Sebastian chuan Sophia chu akwa ta thlopa apom wong wong mai ti chuan hun liam ta lo lang le in thlaiong mozat liam ta khan Sebastian le ena chu apartment a ena birthday lo min an oma chutian lo mai mai lai chuan tuima chu ron lu thutin Sebastian chu aron knock out mi mai aron har chu chuan in chunga ena Esteban le midang tenen chuan alo om to a Sebastian a mulai nge chuan Esteban chuan afanu ena mit chu amen lui tir ta ti chuan ena chu thil rap thlak tak chuan atilhum zui ve ta ni afanu bora lai a mu hnu loka chuan Sebastian chuan chu thil rap thlak zet mai chu a en vera na chuta abul loka chuan ena chu damsen lulin alo om reng mai ena chuan ani chu midang te chu zalian tur chuan ati zui ngala sil so chu thil rap thlak tak chuan atilhum ve theilowa amero chu dam kho chu kho tilhum turin chu thil rap thlak zet mai chuan a manglet jok ta ni chu wanga Sebastian po chuan midang te lo tilhum trin kha hania tundin hmuna chuan Sebastian chuan Clary chu alo chan chuk to a arin na chu hlo non le nge ya tumani anni pahnih chu ena chungchang te chu hril vekin a thil ti zong zong po a in puang ta veka amero chu tuna chuan anni pahnih chu a ven him tlat to tur thu a tiam zui bok chuti lai tak chuan sir so chu an building a chuan aron lut ve a an pathum chuan tlan chu tumin in chung laman tlan chho le hal meche pakhat chuan ron zuin chunu le Sebastian chu hanin suala ma se mi patha nge Sebastian chuan a hne a chunu chu anam thladai mai ani chunu po chu atla na lama chu ra thizui ve mai bok ti chuan an pathum chuan kar pakhat chu ruin chu lai ko thlera tang chuan an tlan chuka sir so chuan ron zui ma se an phatalo ani ma se Esteban le anau te ho chuan lir the an nei ve tho wang chuan an lir the mang chuan an zui hala Sebastian chuan a theyang to ka motor chu khal chakin ena tharau lo ding te po chuan ani chu ati buai hran to lo a topa chuan cable car to war chu haron thleng ve tangengea chuta chuan an lir thei chuan hnu chia Sebastian chuan car chu puak thei turina siama chumi car puak chuan sir so chu atilhum nual mai bok Sebastian chuan Claire chu Sophia hruaya in chunglama chhowat tur chuan atia Esteban chilo dana tumani anni pani an lo in hnial lai chuan Claire chuan Sophia chu in chunglama chuan hruai chho zela step ara chhit palawang chu Sophia chu atla teuh hlaya ma se Claire chuan a chan him thei chuti an mitan tuam tla chuan engma anti thei don chung lo ani ti hriain Claire chuan amit tuam na chu lak thla ka ril ruka ris la ka tumani a chung an thlen chuan Claire chuan cable car chu a thato lo ani ti chu a mu chuka in chunga dar lian tak chu tirin vibration a siama chu chuan chu thil rap thla tak mai chu in chung lama chuan a ko chho zui chu thil rap thla zet mai aron thlen chho ta ka chuan chunglam ho chu a che dul dula khol po chu anung ve thei ta hlau le halani anni pahni chuan an mit chu an tuam thlata ma se chu thil rap thla zet mai chuan an laina an mai kalta te o mang chuan phel turin alo ti ve mial bok Sophia chu atlale trepa vani thlata king Clary chuan a chan him le in hnuelama ve thung chuan Sebastian chuan ena chu kar kang kaltlang chuan aron kalani ti a hria ma se ena ani lo ani ti hriin lo bei aril ru rod bung chuan ani chu lo vitin a han vi ta ga chuan ena ni loin Esteban alo ni reng mai chutia Esteban a vi hnuwa chuan Esteban po chuan Sebastian chu a vit ve man thowa an pani chuan in vit mialin chulai hmuna tanga dam taka in chu tir lo chuan tum ve ani in chunglama ve thung chuan Clary chu lo in sorbing in Sophia chu poma cable car pakhata chuan an zuang lu thei shram an mit tuam chung eng tin nge mo an zuang lu chat thei zong nei him takin an zuang lu ta an thian te om na lam chu an panta Esteban chu ha borala Sebastian ro chu hala boral ri lo cable car chu an tum ram lam panin akalani ti a mu chuan thlamuang takin ani chu a cholta a thian te atan puani ti a in hria alom hle chimi nu reilo te a chuan Claire Sophia po chu Casila chuan an thleng ta sipai te chuan alo muak zui hal Casila chuan mi puitam tak mai chu an lo cheng ani ti an va muta Sophia po anu nen chuan in tong le thei ta ni churi lain Claire chu laboratory lama chuan hruai ania
thi sen te chu an test zui hal Claire chu an researcher te chu engwanga chu tianga ti chunge an nia zota an ni chuan chu thil rap thla tak laka mihringte an him thei dan tur an ngai tu ani ti an lo hril chu thil rap thla tak laka him le chu thil rap thla tak bele dan tur chu han tum ber ania chu thil laka inveng thei tura an taksa ti danglam chu han thil tum ani chumi hnuah chuan antibody an siam chop chu laboratory reta chuan an chiu luta sazu chu aboma chuan da in containment room lama chuan an da lut zui chilai hmuna chuan sir pakhat chu experiment nei turin khuma chuan an lo mutir hi lo nia harelo te a chuan containment room atang chuan thomak danglam takmai chu ron chhiukta chu sir pa chuan mu the du thu chu aron out chu pui long longa ti chuan movie chu lo top ta ni thir tu te thenom tele kan thian te kan veng te ho te trong thei kan ti viau hi chuan thil tha kan ti lo hi ni du khop mai kan thil tha ti te hi chu an soi tha du vak ngai lo ha to khle lo thir zo wain ga lo me lo dam lo khriselu la film dang na in mu le kan tum do nia